Hello, hi Akashvani siha ani. Tuna hian kan department in YouTube channel kan siam thara. YouTube channel kaltlang hian radio hian in tan na onam thok dona. Ipuiten in lok pui ngai kan bei sei ani. He kan channel hi min lo like saka min share sak turin kan ngen chewa. Turon chatak tak te po comment lama milan peturin. Akashvani siha chuan kan ngen cheu ni. Tuna hian lai zai kan ngai thameka. Zantin hian mizo marale lai in program. Kain man choka minit sumni te in. Chutiang chuan leng zen te, leng long te, pathian fangda hla te, pipu zai le ramai hlat chenin hun kan mang thina. In hlu zong te kan nei ni chuan comment kaltlangin in thlang theyanga kan announce certain in la thlan te chu a theyang angin anon chuat hin don ni. Chutiang zelin he kan Akashvani station mason tur hian rot nemo khen theinia comment kaltlangin inon soi piang chu a theyang angin ma kan la zel don ni tika min thiat sakula chutiang chuan kan zavain he station mason tur hian thokho turin kan som cheu ni he Akashvani station hi in hlim pui ngai kan bei sei tolome